July ni som ni ko kwa sang ni som ni pali ni ya July hi Frangsel kon da yan ya tugindar sari lechan butel het khan helai hian truck pakhat kong chiat wangin a liam ani hei helai hian kong hi kan hmuang hian khuar lutuka chuan heta tang hian truck pakhat hi a in el liam thata ni dor bung ro phur ani ya biscuit vel lak chhuah tur tam khawp a rit lem lo a thil zang te te ani a maro chu a ko hi sang ve rewa a thui chu thui lo ve meter som ni vel bor ani meter som ni vel a let thla ni hi biscuit hi ro phura hi aizawl atangin longtai dawrkai a dah tur ani a pawi hle mai ni Frangsel kon in top ber bul kha ni deuh mai e helai mi hi hemi koi mi hi Urban Primary Health Center kha ni a irrigation quarter om thin na kha ni hakhat liam ta vela khan helai hian truck pakhat a tla tawh bawk a chu a kawng awm dan te pawh kan sawi a kawng siamtu te hian an thawk muang em em mai a hei kan hmuang hian a fur lai ania diak tur chu ni a amaro chu heng motor tan a hlo awm heng kawng pawi lai ang te hi chu han hnawh ve sela chuan hetiang chiat sual na hi pumpelh theih tam tak hi a awm ani amaro chu tunlai te hian an hnathawk hi an chawl deuh ro a atangin an han ti ve leh zawh bawk a regular in an thawk lem lova chuvang chuan heng kawng te pawh ti hian a khuar a chuan heng chiat sual na hi a lo thlen phah ta niin a lang tlat mai वो तो कल का लिया होगा अभी तो उधर एक गाड़ी पलटी हुआ है ना विजयनगर में ब्लॉक में सब छोड़ेगा उसे नहीं बनेगी हाँ हाँ तो मिलाई के जाए motor lihat kan kawng awm dan hian em tai la mania kawng chin kan bih kha kan hriang a then thawk chuan hei hi a din hmun ani a he tunah pawh motor hi eng zang e tang kan hre kal tlang ngam lo hi an awm nual ani hnungah khawn SML a rawn kal a tlang thei angem kan lo en chin ang a rawn in hnawh pawt tang mai thei ni
me ni china SML tan phi po kha atang thei te suang lo ni so nó một trang rồi nó tổng to anh đi mẹ đấy Tới xuống đó mà tận cái tận. Ê, con xuống từ. Kan mau si rokok, nó tính tâm riếu tổ mày có to lâu mấy anh là tính phi duy mày ạ anh thiệt em mày có chi po được to lâu vậy lẹt mày cái khen phi lẹt ta driver hi liam na liam lo ba ni sin kan khen song lai po khan la oma kan ni kom man ri lo ni chaw hin an suai thal lok ani ange kha kha kan tin mun ani e hey kong ti hi ni ya kong khuara hian a in el klu ni atlan lai kha bodilam han ela khan balance a hlowa a buliam ta ni ei lai ko te po tau na tu ma om tam lu tuk lo hi azu le khum dewa he lai he lai thing hi azu khu tha van tua ya chuan driver po hi van nei khop mai liam nai ma nei lovin arun chuat thei hlo ani metal som ni vel alek thani poi hle mai